Aikal hi kan hriat tlan angin Mizoram sorkar chhungah hian leh Mizoram pumah hianin nghawng a neihna viau mai a, tin nghawngna nei nghawng neihna tur pawh a lo ni a. Hetia zpm khan sorkar hlim khan Aikal awm zat kan han survey a, department tinah Aikal la zat leh an lak chhan thleng khanin kan inzawt chhuak vek a, 300 365 ngawt mai aikal la an lo awm tih kha kan hria. Chu chuan Mizoram sorkar chhungah sorkar hnathawk ni lo mi 365 in sorkar thuruk leh file leh engkim kha an lo khawih thin a ni tih kha a lan tak avangin hei hi state anga pawn tih duh loh a ni a, sorkar thu chu thuruk a nihna chen a awm a. Chuvangin aikal lak hi tih tawp ni se tiin tikhan kan han ti tan chho ta kha a ni a. Tichuan hun bithliah neiin tun atang chuan tih te chumi thleng chuan tih te in report tur tih te in hun bi kha kan han thliah chho den den a. Kan sorkar hnathawk te pawhin kan officer te pawhin hei hi an zawm tha viauin kan hria a. Mizoram sorkar hnuaia aikal la zawng zawng ten an aikal lak ti tawpin an hna an zawm kim tawh tih hi tuna report a a lan dan chu a ni. He report dik lo pe a aikal la ru an awm chuan puan lawk tawh angin controlling officer te mawhphurh a ni ang tih a ni a, departmental proceeding hial lak a ni ang tih a nih avangin tunah hian kan officer ten, kan controlling officer ten, department head ten an hnuaia aikal la te an ti tawp kim thawkhat ni ten kan hria. Chutih lai chuanin thuthang mak tak tak hi a awm a, aikal la chhiar tur nge chhiar loh tur tih mahni thua aikal la ni chiah lova inngaia la ni si te pawh hian awm niin kan hria a, chi hrang hrang a awm a, khang kha Tuna kan kan ngaihdanah chuan sorkar hnathawh dan pangngai baka kikawi a mahni remhriatna anga lo thawk ringawt te kha chu kan pawm dawn hauh lo a ni. Entirna pakhat hlek han sawi ila, zirtirtu pakhat chuan sikul tan hunah attendance bu-ah hming a va sign a, class kha a fate lak tir a, Tlaiah ban dawnah attendance bu-ah a ziak leh a, chutiang te chuan an lo inti ni awmin kan hria a. Kha kha ti han ngaihtuah mai chuanin a tha viau lo mawn le tih theih a ni a. Amaherawhchu kha kha han inthik ta ila, chi hrang hrangin, mi hrang hrangin han ti ta sup sup sela a that loh dan tura chu a hriat sa mai a. Eng chinah khan nge reh bun a ni ang tih kha a hriat leh chuang lo va. Chuvangin Sorkar hnathawk tura lak ten lak an nih ang taka an thawh kha a dik a ni mai a, chumi piah lama chu aikal rim nam ang chiah kha chu pawm a ni dawn chuang lo a ni. Tichuan tunah hian kan officer te kan ring tawk lo ni lovin thuthang kan hriat tlema kir deuh hlek awma chu an bawhzui nghal zel a. Han in kut man mualpho a awm rih lo va, a awm palh ang tih te pawh kan hlau a, a awm palh a nih chuan a controlling officer te hnenah khan departmental proceeding draw a ngai dawn tihna a ni a. Chuvangin lo ti ru te an awm a nih palh hlauh chuanin in man chhuah hma an sim kan duh a ni. Kan puan lawk tawh angin aikal tih tawp hi thil na mai lo a ni a. Department thenkhatah chuan aikal thatpui zawkna te pawh awm a ni maithei, amaherawh chu dan lo a nih avangin tih tawp tur a ni ringawt mai a. Chu chuan public ah entir nan tuisem kawngah te, electric wire ban lawn chungchangah te, tin sikul lamah te pawh aniang hmun tam takah A tawn a cha a a tan tirah chuan harsatna eng eng emaw ih suk dup a awm ngei ang tih kan ring. Mahse chumi pal tlang ngam lo a dik lo a kal reng kha tha kan ti lo a. Chuvangin ai kal hi chu a chungchangah hi chuanin sorkar hi ih hnung tawlh loh a tum a, theihtawp chu a. tih tawp ngei hi tun atan leh nakin hnu zela he ram rorelna chelhtute tan pawh leh Sorkar tan hrim hrim pawh a la tha zawn niin kan hria a, harsatna deuh a awm a nih pawn chu chu tawn tlang ngei kan tum a ni. Kan hma kan hmalakna sorkar ina hma a lak dan official a kan hmalak dan te chu hei kan DPNAR Commissioner a awm a, ani hian han sawi belh duh a nih ka ring. Ka lawm e sir. Nia kan Minister zawm takina sawi ang khanin Aikal la tih tawp chungchang kha Council of Ministers ina a pass rual rual khan a changtu a mawhphurtu department kan nihna angin DPNAR chuan theihtawpin kan han um zui nghal a. Kan hmalakna hmasa ber chu Office Memorandum June ni 11 khan kan ti chhuak a, khatah khanin ni 30 chhung sorkar department zawng zawng kha hun kan pe a, ni 30 chhunga aikal la zawng zawng chu anmahni duty an hna zawm vek tura hriattir an ni a, chuan compliance report an zawm ngei a ni tih kha an head of department theuh ten ni 30 khami kan hun tiam a ral atanga ni sawm ni 15 chhung ni sawm ni 45 chhungin ni 15 chhung a niang chu in DPNAR ah rawn submit vek tura tih an ni a, chuan Ni hun tiam chhung hian compliance report hi department tinin an rawn submit hman lo deuh a, amaherawh chu a hman lo ho pawh kha kan han um zui a, department pahnih khat bak an ni lo a, kha kha dak kal sual vang te a lo ni a, a then chu han hman lo ve deuh hrim hrim pawh kha pahnih khat chu an awm a, amaherawh chu an bawhpelh tam lo a, ni hnih khat bakin an bawhpelh lo a, ngaih pawimawh hlawh khawp a, chuan kan dawng kim tawh a. Department tin atanga report a hi DPNAR chuan chu chu kan officer te leh kan staff ten heta a tira an rawn report nen khan a in milem an hming te an nihna te an figure a figure te in milem tih kha department tin kha an han check chhunzawm char char a chuan a vaia check zawh nghak lovin check zawh Nitina an check zawh hman apiang kha i ti mai ang. Kha kha daily report hi an pe ta zel a chuan a in an lohna a lo in mil lo hi department tin deuh thaw ah a tiran report leh compliance report a an rawn submit a in mil lo hret hret hi department tin tih deuh thaw ah kan han hmu chhuak a chu chu Kum a tira aikal report tur kan han tih a, eh, an hming rawn tel si. Compliance report a lang ta lo, tlem a zawng an awm a. Tin, a tira aikal report tur kan tih a, an report a lang si lo, compliance report a aikal, eh, rawn lang leh ta si te pawh an awm a, kha kha chu lawmawm zawkah kan ngai a, eh, a hmaa an hriat kim loh te. Tin, a hma report tur kan han tih kha hnawh sarum deuh hlek a ti ni vang khan department hrang hrang an record te pawh lo mumal lutuk lo ve a ni hmel a, an han inzawt chawp ve a, khatia report an han compile a kha a lo dik fel famkim chiah lo te a ni a, marawh chu tuna compliance report hi chu a rintlak viau tawh turah kan ngai a, a hma a rawn lang lo, an rawn lang leh ta te hi thil lawmawm zawkah chuan kan ngai a keini chuanin chuan chu chu Eng nge ni a chhan, a in an loh chhan, a in mil loh chhan tih hi department in kan han zawt fiah leh mek a tunah hian tin la zawm la zawm lo an awm em tih te kan zawt bawk a, tah khanin an zawm tha thawkhat viau a marawh chu zawm lo an hna la zawm lo aikal hna la zawm lo tih report hi a awm zeuh zeuh a department thenkhatah amaherawh chu zawm loh chhan tih kha a column fill up tur kan han tia kan han en khan a then chu an lo retire hman tawh a khami kan hun tiam chhung khan khatia kan han in chin vel chhung khan a then an lo boral tawh a khang kha chu zawm ngaihna pawh awm lo a retire tawh leh boral tawh tih te kha chu tin a then chu leave te an la a. Leave la na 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 kha chu ngaihna thiam loh theih loh te pawh an ni a, tin rare case ti mai la pahnih khat hi a awmna chin hriat loh tih hi report a awm a ni. Chu pawh chu engtia um zui tur nge aniang tih sorkarin a la ngaihtuah zel tur a ngai la awmna chin hriat loh zawn hmuh zawh loh tiang deuh aniang chu khatiang kha pahnih khat report ah hian rawn lang a awm a. Chungte chu engtin nge kan um zui dawn tih sorkarin a la ngaihtuah chho tur a ngai ila. Chuan a tira kan aikal khapna kan han hriattirna kan han chhuah ah khan zawh hei dam lohna avang te, chhungkaw harsatna avang leh enge ni mimal harsatna avanga zawm thei ngang lo mihring kha engemaw zat an awm dawn a ni tih kha kan Ngaihtuahna khan a awm sa, khang ho kha chu leave an nei a, leave an neih ang ang kha leave lak mai tur a ni a, sorkarin danin leave lak a phal a, leave chi hrang hrang a awm a, a tawp khawkah chuan an earn leave tih te, commuted leave tih te pawina a daih tawh loh chuan extraordinary leave tih te pawh a la awm a, chu chu without pay a ni ta, hlawh nei lo a leave an lak kha a ni ta a. Chu chu khang te thleng pawh khanin genuine case a hna zawm thei lo kha chu leave pek mai tur tih kha kan thu kha a ni sa hrim hrim a. Chutih rual erawh chuan khatiang genuine case pawh ni chuang lem lo kawhmawh bawl ve deuh hrim hrim thatchhiat vang emaw a sumdawn duh vang emaw te pawh khan awm thei a, engemaw vanga hna zawm loa leave la chhunzawm duh an awm palh kha kan hlau a, khami venna pawh kha hei kan Minister kaihhruaina hianin July ni 30 khan a dai khalhna ang reng deuh kha kan chhuah a, an a pawnga taka sorkar hnathawk te hi leave grant ngawt tur an ni lo, a chhan chu leave hi kan rights a ni lo va, rights anga claim theih pawh a ni lo va, a controlling officer in leave granting authority in a leave dil chhan a kha a genuine ngei em, leave la tlak a ni em tih a chian bang loh chuan a pawnga taka leave lak loh tur tih te pawh thuchhuah te kan han nei zui a. Chuti a nih loh chuan leave ka nei alawm an tianga tam tak chuanin hetah an hna lampang ngaihthah in an thil dang buaipui zawk avang khan hna an zawm lo a, a sorkar hna lam zawk khan a tuar ang tih kan hlauhna vang a nia. Khami leave a pawnga taka grant loh tur kan han tih khanin dam lohna avang te leh harsatna genuine case a leave lak hrim hrim kha kan phal lo tihna lam pawh ni lovin chu chu a ni a. Tuan chuan leave miin leave a leave lak zawng zawng a leave neih zawng zawng a la zo tawh a, A la kal thei chuang si lo va tih kha awm thei ta a ni. Hna zawm thei chuang si lo a tih kha kha engtin nge niang tih kha awm leh ta. Khang ho kha chu sorkar hian dan a nei vek a, dan tam tak awm a, chu chu invalid pension tih te a awm a, tin voluntary retirement tih te a awm a, khang kha thawk thei lo na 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 chu khatiang dan hmang khan sorkar hna atang khan an chawl mai tura ngaih a ni. Chutiang avang taka heng dan te pawh hi siam a nia, invalid pension tih te, voluntary retirement tih te kha khami dan hmang khanin chawl mai tura beisei an nia. Chuan khatiang dan awmsa ni mai la pension rules ah te, leave rules ah te ina a awmsa ang zuk hmang tangkai thei si lo a, an service in a la phak lo emaw, a condition in a a huam tel lo emaw kha mihring kha an la awm thei cheu mai thei kan tia, khang ho tan khan Special Voluntary Retirement Scheme duan ni se tih kha Council of Ministers thutlukna tho kha nia, kha kha a duangtu tur committee kan indin a, kan A committee hianin a scheme, a draft chu a peih tawh a, sorkar a theh lut tawh a, chu chu Council of Ministers la ngaihtuah leh tura la chhawp chhuah leh tur a ni a, a a a eng nge ni a a details a kha chu Council of Ministers in a pawm phawt loh chuan han tlang zarh pawh rem chiah lo deuh a kha kha chu marawh chu khang ho tan khan dan awmsa hmanga retire thei si lo, thawk chhunzawm thei tawh bawk si lo tan Special Voluntary Retirement Scheme thlengin ruahman a ni tih kha han sawi lang tel bawk ila. Chuan khatiang zawng zawng eng nge ni kawngka kan hawn sak zawng zawng hi ti mai ang a chhuak remchang lo chhuak duh bawk si lo te pawh ni thei ang chu i mimal duhthlanna te pawh ni ve tawng a. Ang kha tan khan dan hnuaiah tho dan awm sa kan tia, fundamental rules 56J leh L ah leh CCS Pension Rules 48 hnuaiah hian awmsa dan awmsa awm a, Mizoram sorkarina kan la hman tangkai ngai loh. Mahse, state dangah te central ah te chuan tangkai taka an hman ni si a awm a, chu chu premature retirement a awm a, inhremna a ni lova hei hi premature retirement a hi danina a sawi. Chu chumi chu hmang ve tura thutlukna Sorkar hian hmanni lawk khan a siam a, August 21 khan Office Memorandum DPNR atang hian kan ti chhuak leh tawh a, Strengthening of Administration, Periodical Review of Government Employees tih a nia. Chumi dan dan awm sa ah chuanin sorkar hnathawk reng renga hi an performance an hna thawh hi a khat tawka review thin tur a ni ta, review committee kha sorkarin a din anga department tinah chu chuanin Central ah te phei chuan quarterly ten an lo review a, a then chuanin half yearly ten an review a, tikhan a review committee khan an department chhunga thawktu zawng zawng officer a sang ber atanga i ti mai ang hniam ber thlengin eh an hnathawh dana kha an review thin ta a, eh chumi review na tur chu tihian sorkarin a ruangam a din ve ta Mizoramah pawh chu chu eh. An review anga kha review committee khan an department chhunga hnathawktu ho a kha a he pa hi emaw he nu hi emaw hi sorkar hna a awm zel hi sorkar tan a tha ber tawh lem lo ve a tul ber tawh lem lo ve public interest in retire mai tawh rawh se tia a recommend chuan i retire tir thei a ni. I premature retirement an tia inhremna ni lova chu chu ti kha kan sawi duh a dan ina sawi i i public interest liau liau in retire theih eh retire tir theihna dan hi eh a awm a i kan keinina helai Mizoram sorkar ina eh kan siam chawp leh kan phuah chawp pawh ni lovin i central eh civil service ah pension rules ah leh fundamental rules a te awm sa reng a ni a kha kha awm sa reng a kha kan hman tangkai Kan la hman tangkai ve ngai loh kha han hman tan ve turin sorkarin thuthlukna huaisen tak a siam a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Chu chu kan hmalakna tlangpui chu nia hetiang zawng zawng kan han hmanrua awmsa zawng zawng kan han hman tha taka kan han hman hi chuanin aikal hi chu a tawp fel thei turah kan beisei.